Aw vawiin hi June ni 27 sanghnih 26 a ni a vawiin ni ah hian New Serchhip North VC area chhungah DPO Disable People Organization unit pakhat ten vawiin ni hian ah han in tih thawvenna hun han in tih hlimna hun te an hmang ve dawn a helaiah hian vawiin ni ah hian ah keini youtube channel te hi min rawn sawm ve a chutah chuanin kan han cover anga an hun hman dan te ah mit te hmuhnawm tak tur kha chu awm lo ang tih kha min lo rinsak ula rual bawn lo kal khawm an ni a amaherawhchu thiltu te ka chah duh deuh chu ah rual bawn loh te. Dinhmun hrehawmzia te, an lainat awmzia te, a bik takin a rual ban lo te chu rual ban lo lo ni se, a enkawltu a rual ban zawkah a mi ang pangngai zawk te dinhmun harsat zia hi vawiin hian pholan ka chakna pakhat chu a ni a. Umm chulai chuan ah mi rilru tha tak tak kan awm a, mite hmangaihna thinlung nei tak tak kan awm a, chung mite chuan ah mi tanpui tur te, mi tana malsawmna nih tumin Ih beng leh mit kan len thin a ni. Umm chutiang mi chu Mizo zingah hian kan tam mai. Umm chung tena in lo hmuh atanga heng rual ban lo te lainatna thinlung leh tawngtai puina ringawt pawh kha a hlu a, thil pek thil malsawmna kan dawn ang ang te ah in lo hlan thei a, in lo pe thei a nih te phei kha chuanin Pathianin mal a sawm em em ang cheu a. Chu programme ah chu vawiin ni hian kan hmang dawn a, aw an hruaitu nu pi dengin a ui patalh ah vulh thau kha a thawh a. Ah pawl sum pawh ngai lovin uisa a saw a chu chu rual ban lo ten vawiin tlai hian kan ei khawm dawn a ni. Umm ani hi hming sawi lo mai ila nikum lawkah grinder kan tih a zaina lamah a mit grinder keh themin a vawm chhia a a mit pahnih a in tel hlauh mai a thir deng thiam em em thin kha a ni a mahse tunah chuan rual ban lo kan tih te zingah a tel va a lo ngai ta reng mai a pawi em em a aw rual ban lo kan han tih khan pian tir atanga ban lo te a puitling hnu avan duaina avanga accident na avanga rual ban tha lo te khatiang kha kan huam vek a keini rual ban lo ang ho hian chuan vawiin ni ah hian lainat awm em em a ah ka rilru hi khawih thin a ni hetiang ho zinga ka tal hi chuan ka rilru hi hnim ruih thin. Kei pawh ka rawn tel anga thu ka rawn sawi ang a ti a. Chutah chu sawi chu ka la chhinchhiah ve rah lo awm a, hetiang a sawi a ni. India rama state hrang hrangah hian Mizoram state hi piangsual ho rualban lo kan tih te ngaihthah ber state kan ni a. State dangah chuan budget provision-ah budget rate-ah budget session-ah hian resolution-ah Vaibel certificate Mahni te chhunga piangsual rualban lo te enkawlna turin tih pawisa fund hi an pass tel miah thin a. Keini a Kristian state awm chhun hian kan ti ve ngai reng reng lo mai a hei hi. Tun atang chuan nangmahni ho disable kual hian social welfare hnuaiah budget te pawh kan dah hrang ve ang kan pass leh thin tawh ang. Tih thu te sawi a kan hlim viau a, chu chu 22 April ni 29 a ni a. Awm zawk lampang kan hawi ṭan dawn a, chumi hma lawk chuan sawi la, hei vawiinah kan kal kawng thei lo em em a, rual ban lo te chu kan chak che em em a, a thenkhat te momo te wheelchair awm te nia lai hmunah thenkhat te Rawn kal rawn kal duh mai mai rawn kal thei lo te pawh an awm a chuvang tunah a kal thei chut chut a hlim tak lawm tak in kan hmang ang a. Hei vang leh thlap takin Pu Hlute an zai thiam em em mai, in zai hi awn ruah ruah mai dawn tih pawh chu. Chutichuanin tunah hian mi rualban lo te min hmangaih a, min khawngaih tur atanga lo kan hmuh te chutiang ang a ni chu. Sawi turin pi lengin lo sawm hlawm ang u. Hei vawiinah hei min tlem te kan kal khawm mahse a nuam em em a. Hlim taka hman kan tum theuh ang a, vawiina kal khawm ho hianin ih rual ban lo te an hmangaih a, an nu leh pa te pawn an hmangaih an rual ban lo te pawh hei kan rawn hruai neuh neuh a, a awm chhawn ang te chu mahse tuna an sawi tak ang khan kal thei lo kawma mu hi a zat ve ai tam kan awm a, chungte chu hei kan kal ve thei si lo, kal thei hianin lo sawi mai rawh aw tia chuanin tihianin tuna kan hruai thei ho ah thil ti thei eng emaw deuh hlek ang kha kan tam lo ni rual ban loh ah hian harsa leh ih na ngawih ngawih te dam lo te khatiang kha kan tam zawk a khum awm ang hi chungte pawh chuan thla kha kan la a. Mi sawm lai an awm a ni. Tuna kal theih chung te hi an tlem em em mai a, New Serchhip North kan ni a, hmangaihna eng DPO kan inti a, chu chu heng hi ah mipui te pawh hian min hmangaih em em a, chuvang chuanin lawmthu rawn sawi lawk ka duh a, kan kalkhawm takah chuan ah tihianin ih mi thil pek avang te pawn hei tunah Pawl pawh kan din chho thei a, chu chu min petute hi an hming rawt kha sawi an phal lo a, tunah pawh kan pawl pawisa kan tuam hlawm ve na tur hi PWD leh contractor ten tlem zawng min pe a, tihian min lainat em em a, chuan forest RO te khianin kan u far leina leh eng eng emaw tihian a rawn thawh bawk a. Tiang khan keimahni kan hnathawhna ah kan thawh vel bawk a, khatiang khan Mahruaia kan hotupa hi a tangkai em em mai a, tihian rual ban lo tan hian a luang liam em em mai a, theihpa tawpin a chang leh pawisa a sem a, khatiang khanin ah mi hi ho a engmah hnual chhuat lovin amah avangin tiang hian kan din thei tak meuh a, chuan sawi ang te kha chu a hming mai mai a nia keini lo tih ve kha chu. Chuvang chuan kei pawh hi ka tupa hi a rual vat loh dan hian nasa lutuk a, ah sawi a siang lo mahse hei a kal thei a tiang hian a tuai ve a, kal thei lo hi tam zawk an nia. Chuvang chuan lawmthu sawina tur hi a a hran hranah hian mi mi min tanpuina te hi sawi tur a tam em em a, marawh chu anmahni hming mal man a han sawi vak kha. A rem lo a chuvang chuan min lo tanpui diat a, hei office ah te Chami te ho nen te kan han zuar a, Nutei te nen Keitui te kan han zuar a, chungah te chuan ah min lo khawngaih em em vek mai a, ah tiang khan Futi cheng sawm an pawh kha za ten min lo lei sak a, khatiang te khanin kan thawh lo te lo pun phah ve a, chuvang chuan min hmangaihtu hi kan ngah em em mai hi kan lawm a ni. Tunah pawh min hmangaih leh hi kan beisei a, ah thui deuha thil sawi pawh hi hei tlai lam a ni tawh a, ah a tawi changkim deuhin ka sawi ang a, ah tunah hianin kan mi chhiat em avang hian tuna ka sawi ang khan a kal khawm thei te hi tlem a hrisel deuh leh kal thei awm chhun che te kan ni mai a, ih hei lo hi mi sawm chuang hi mahni in a mu a, rethei taka then phei chu ei tur pawh nei mang lo, mahni ka kalna pakhat phei chu An nu kha khua sik bawk si, an pa mu tlat bawk si, enkawl thei chuang awm lo te khan an lo awm a. Khatiang kha kan nia a, kan harsa hlawm lut aw chu vang chuan mipui te pawn min lo hriat thiam kan duh a. Hei tehkhin nan kohhran tam tak kan awm a, kohhran hrang hrang heng ho te pawn ih hei ruihhlo ngai te pawh an hmangaih em em a, tiang khanin thawh lo te lo thawh khawm thin a. Ih khatiang khan ruihhlo ngai te kan hmangaih ang tur hian hei Ruihhlo ngai te chuan chhungkua te an ti buai em em tih kan hria. Mahse, ih hmangaih loh thei an ni bik si lo kan sawisel chuang lo. Mahse, tunah hian rualban lo te hi an dinhmun chhiat zia hi rawn tar lan kan duh tlat a. Kan chhe em em a, tuna ka sawi ang hian tuna kal khawm thei chung pawh hi kan tlem em em a ni. Khuma mu hi a tam zawk an awm a. Chuvang chuanin ih inkhawngaihna kan rawn dil leh dawn a, chungah te pawh chuan mitin ina ah rualban lo te chan hai te ah an thianghlim zia leh an rilru te a that zia pawi ten khawih ve ngai lo a, mahse natna leh hrehawmna tam tak an tuar thin a, khami vang khan min lo khawngaih nawn leh turin hei kan hotupa in rualban lo din tirna vel leh engkim chu sawi a, mahse kei chu tun huna ah rualban lo te. Harsatna leh dinhmun chhiat zia hi ka sawi duh a chu nia. Chuvang chuan kha kha tanpuina te pawh kan rawn dil mai thei a. Chung chu Mizoram mipuite leh helaiah keimahni bial serchhip te ngei ngei pawh hian min lo hriatthiam kan duh a. Kan duh ang vang a ni lo a, kan dinhmun chhiat lutuk avang hian kan tlang au tawp mai a ni vawiin niah hian. Chuvang chuanin kan kalkhawm chhanna te pawh nia awm chhun chhun hi tiang hianin min hriatthiam hi kan duh em em a ni tih kha rawn sawi ka duh a, chu chu mipuite hian min lo hriatthiam kan duh em em a ni. Chuvang chuanin kan khawngaih thlak lutuk a sawi ngaihna pawh a awm lo. Tunah pawh pakhat hruai chhoh kan tum a, a rilru tlen bakah a nu lo dam lo nen. A tlan leh leh kha tiang vel te kha kan nia, rilru lam rual van lo chang a ni lo a, khuma mu hrisel lo te an awm a, kha tiang a kal thei awm chhun chhe te kan ni mai a, tunah hian tuna ka sawi duh pakhat chu rual van lo te mipuiin a kan hmangaih a, Pathian hmangaih na Pathian kan hmangaih ang chu ka kan hmangaih hian keimahniah pawh hian malsawmna hi kan dawng ngei ngei dawn a ni tih hi. Ka ring ve tlat a, chuvang chuanin luhlul tak rui hlauh ngai te, ti tha duh lo te ai chuan rual ban lo hi mipui te leh Mizoram mipui te leh mi reng reng hian theihnghilh tawh lo ila chulai te chu ka rawn duh a, chu lo chu ah thil tih tur pakhat ka nei ve a, i eng lo thil hlimawm deuh chu ni na mahse ah rual ban lo te ka hmangaih avanga nakinah Rual van lo zawng zawng te ah Mizoram a mi te zawng zawng pawh ni se khang ho khan in ih vanram te an chang dawn a ni Lal Isua hian in a hmangaih a ni chuvang chuan vanram ah hian an awm ka ring tlat a ni chuvang chuan khang rual van lo te ho in a ih Pathian in a hmangaih zia keimah te nen pawh nakinah kei hi Pathian in a min pawm a nih chuan. Chatuan ramah kan la leng leng zah dawn hlawm a ni tih hi ka rilru a awm tlat avangin lah ka rawn phuah ve a, thiam lo chung chungin chu chu ka zai thiam vang ni loin ka hla phuah chu ah heng kan thiante hriatah hian han sak lan ve ka duh a, min lo zawh hram hram bula tui lo a, guitar pawh ngai chuang lo a ah kan sa mawp mawp anga thu te kha in lo ngaihtuah ang a, chatuan ram lama ah rual hman lo chu Pathian ina hmangaih zia. Entir nan kan sang e sawi hle in. He khawvela hian lungngai thin mah ila, Nakin a kan lung a la kim dawn sia, Chuan Lalpa ram buatsaih chu kan la chang ngei ang Lalpa zara. A va ropui dawn em ka chuan hmun chu kan la thleng ngei ang Lalpa ram buatsaih chu aw ka len rual te nen an la leng za ang a aw ka nghak hlel em e kan len za hun tur chu. Aw ka bo bik te nen kan la leng dawn sia, ka nghak la lem e, lenza hun tur chutah inthen reng a awm tawh lo. A va ropui dawn em chatuan hun chu kan la thleng em. Lalpa ram buatsaih chu aw ka len rual te nen an la leng za ang a. Aw ka nghak thil em e, an len za hun tur chu. Aw ka then rual te leh vohbik te nen hian ka nghak hlel em e, len za hun tur. Chutah kan lawm zawng a hlim tawng. A va ropui dawn em chatuan hmun chu kan la thleng ngei ang. Lalpa ram buatsaih chu aw ka len rual te nen kan la leng za ang a. Chatuan ram ropui Kan thlen hunah chuanin hmangaih Lalpa ka Ang ka lungngaih mittui tlangna zawng zawng a hru-fai tu ang ka Lal Isuan. A va ropui dawn em chatuan hmun chu kan la hre ang. Lalpa robuatsaih chu ka len rual te nen an la leng za ang a. Awle, ka lawm e. Sound tel lo chuan rawn zai duh tawh lo a, ani chu sound tel lo pawh kha mawi takin a rawn zai ni. A van thiam turu tak, tunah chuan thil dang hmuhnawm deuh kan hria ang, pahnih mi pahnih in thil an inlak siak dawn a ni, kan lo ko chhuak ang a. Ka han tir ang a, thil kan lak tir dawn a ni. An ni pahnih hi chuan hmu thei lo a, vawilah kan mi kan ti vang dawn a ni. Chulai velah chuan in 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 thil tur ka dah a, chutei pahnihin kal chu in la a. Leh a lak thei a ni. Khati khan ka hmuh theih loh hrawm zia chu kan hre mai ang chu kan mitin a mi ching la engmah kan hmu thei lo a hmu thei lo chung chung te phei chuan an tan buai thlak em em a hmangaih leh hmangaih hi ngai ngawih ngawih a ni. Lai New Serchhip North District chhunga DPO Disabled People Organization te nia hun hlimawm tak mai kan hmang thei a tin kan hruaitu kan treasurer pi Deng inpek nasa riau riau a ni a hei hi ani hi kan sawi anga rualban lo te. Hi min vei em em a, kan inpe reng a, ang lai pawhin kan inpe a, chutianga a thlak tawk tawk a rualban lo te tana hi a ni a, chuan an pahnihin a tupa Ruata nen khawsa a, Ruata rualban loh dan hi enkawl harsa deuh mai chi a ni a, a taksa a fuk te engkim mai. I pangngai kal si thuak lam thang lo a ni ta. Nausen enkawl anga enkawl a ngai a, chhiar ah tha te lo a. A kut te te chak phian tawh a, puitling kum a lo ni ve tawh a. Chutiang ah chuan a tupa enkawl ringawt pawh hi hna tham a tlin laiin phone tan thei tawp hi a chhuah ve tang tang thin a, a ropui ka ti thin a ni mai. Mahni dinhmun atan theuh khan han indah chhin ta ula. An khawsak dinhmun harsat ve tur zia hi kan hrethiam mai awm e. Aw chutianga ti ve a ni. Vawinia hian ah tlem lai deuh khan contractor pakhat leh ah PWD a ih an hotupa pakhat in rualban lo te tan tiin pawisa eng sang sarih an rawn pe tawp mai a. Chumi lawm nan chuan tiin An rawn pek pawisa hmang miah si lo khan i Dengin ui a vulh a, a ui vulh a patuai thau tha tak mai chu a rawn thawh tawp mai a ni. Kha pawisa mi tlawm ngai leh mi thahnem ngai tena an rawn pek kha vawi ni hian. Kan hmang reng reng lo a ni. I denin a ui put a ke a, a chawi nga ka tiang buh fai chu tani ang vel te kha chu kan lei ve bawk ang chu pawl sawmin a ke kha chu tlem tlem kan kal thei lo a, chutiang chuan vawi hian Helai nu Serchhip Rock VC area rualban lo te awmkhawm te tan a ti leh rawn tui a tho a, kan ei khawm dawn a ni a, tichuan hei i nu te min kai khawi a, i nu te hi a fel em em bawk a, a nei hi rualban lo te tan nu enga awm em engkim ah min hawi rawt tu leh min host tu a ni a, host a zei em em bawk a, hei kan president hi pu than laia a ni a, pu laia nen hian nupa a ni a, hian nupa inkhawm reng tak hian an awm a. Chhungkaw huam tak an nei a, vawi leh nge in leh lo tha tak Lalpan a pe bawk a. Ni hian helai hmuna rawn kal khawm tam tak te chu nitin a inchawp tak ngai ngawih ngawih kan ni. Laiah hian rilru tihhlawm thin a ni. A kan rual pawn lo leh kan hrisel lohna te in enkawl reng a ngai bawk nen, chhungkaw ei tak a lo ngai bawk nen. Chulai zawng ka ngaihtuah chuan a rilru hi tih thin a, tih theih hi kan nei tam bawk si lo va. A, engemaw chang hi chuan Pathian te pawh hi a rorel nei lai lo riau a hriatna te pawh hi ka nei rum rum thin a. Engvangin nge hetianga an lo pian chhuah bik? Engvangin nge hetianga an awm bik? tih hi zoh nei ka ngah em em thin a ni. Awle, vawiin hian Kan hriat reng tur atana ka duh chu ka rilruin a ka chang thlan thin chu ka Isua'n a sawi angin i nangmah i inhmangaih angin i veng te i hmangaih tur a ni tih thu pek hi a mawi hi ka ti em em thin a. Amaherawhchu chu chu khawvela thil har tawh mihring mihrinna atang chuan thil har tawh thil theih loh tluk a sawi ni kan la Isua hian. Mahni kan inhmangaih anga veng te, thenawm te, kan mihringpui te hmangaih hi mihring atangin a theih loh bul hual tluk a ni e. Nimahse kan ram Isua hian i veng te hmangaih angin aw nangmah in hmangaih i veng te hmangaih tur tih thu vel hi a dah tlat mai si. Tunah chuan za ah za in mihring te hian kan tlin lo tih hi kan ram Isua hian a hre vek. Nimahse tling lo mah ila, hmangaihna ngaih pawimawh em avangin a chan ve tal kan tling pawhin hmun sawm a then a, hmun khat tal kan lo tling pawhin thu pawimawh tawp a ni tihah khan nge thuthlukna dah ta ila a pawimawh a ni. Zah zahin tumah kan tling dawn lo, ka tling ni chungin. Mahse pawimawh em avangin a lehsuah hian kan zawm theih loh tur mah ni se sawi a. Chuvang chuan Vawiinnia hian he Zoram khawvel hi kan ngaihtuah thin a, duhamna, inbawm nekna, thenawm khawvel intihbuaina, ruhrukna leh hnemhlekna khawvel ah kan cheng mek a. Chutih laia mahni kan inhmangaih anga thenawm khawvel te pawh chu a dawn ti lo. Nimahse Vawiinnia hian keini rual ban lo ho te pawh hi Pathianin a mite a neih zel a, min khawngaihtu leh min hmangaihtu te kan la hmu zel a. Heng te hi Pathian malsawmna ropui tak a ni. Chuvang chuan Vawiinni kan programme te pawh hi Duty fa te kan han dah chhuak anga Pathian ina mi khawngaih thei thinlung a pek te ah hna thawk dawn a ni. An la Isua vekin mi khawngaih thei tak te chuan eng a thaw le khawngaih an la bawk dawn si tih hi a sawi khat ka le. Mi khawngaih theihna thinlung i nei ang kan nei. Chu chu mi rethei leh hausak ah a in rethei leh hausak ah a innghat lo. Mite tana malsawmna nih leh mite va khawngaih theihna hi neih nun leh nun lo ah a innghat lo. Nitin a eichawp dap pawh ni rawh. Mi khawngaih theihna thinlung i neih hi Nangmah atanga chhuak a ni lo, Pathian atanga chhuak a ni. Lo ang chuan hausa leh rethei avanga mite va tanpui theihna hi awm a ni lo va, Pathian mite tih tur zawka Lal Isuan a sawi ni a thil hi maw? Lo ang chuan Vawinia hian Mizo mipuite zingah an khawtlangah keini ang rual ban lo te, mi chhumchhia zawk te, Hmangaihtu nei thinlung Vawiin hian Pathianin a lo dah zel a, kan fahni em em a, kan eizawnna kawngah te thenkhat chuan kan phak tawk tawkin thil kan han khar chhawm ve a, kan han zuar a, daikil karah te kan phur a, kan kal pa par thin a ni. Chungah chuan mi khawngaih theihna thinlung nei te chuan kan thil zawh a tui vang te, that bik vang te. A tlawm bik vang te ni lovin Pathian hnen ata khawngaih theihna thinlung an dawn avangin min lo dawr a, an mamawh miah lo pawh min lei sak thin. Chutiang mi chu an tam a ni, an awm thin a ni. Chung mi te vang chuan Vawinia helai hmun a rawn kal khawm hle teh te pawh hi Vawinia ei leh bar hmel lo a chhuan cham lovin Vawini hian kan la awm ve a ni. Chung mi te chu Pathian hian a hre reng a, an khawvel nunah te, an inzawmnaah te, nitin nunnaah te Pathian in mal a sawm a, an nun a hlim em em a. Lalpan a let tam takin mal a sawm thin tih hi ka hmu chiang lutuk a, tunah chuan Vawinia a he kan hun hman lo thlir tur te pawh Vawinia hian rual ban lo te dinhmun chhiat zia te, an chhung leh khat te phur rit zia te, heng zawng zawng te kan rilru a theih hrilh ngai lo ila, sum leh pai khawvela intlansiakna a turu em em a, nitin mai hian mitin mai hi sum zawngin hausak tumin thenawm tai an awm tumin an tlan. Sum sum mai le. Kan rilru han sum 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 nuai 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 tih hi tunlai khawvel mihring te chu kan rilru in a awm tawp mai ni. Nimahse chutih lai karah chuan Pathian tih mi leh Pathian thlarau a khat mi te chuan keini ang mi chanhai te rual ban lo te tan hian Kawng an lo la hawng thei te hi a lawmawm ka ti a, a chung te te chu kan sawi duh a, mai lian hian ka u kan phak tawk theuh a kan tih theih chu nang lo, sum kan neih dan pawhin ang lo, nimahse kan neih tawng a tam leh tlem ah Pathianin rilru a siam ve ngai lo. I neih tawk tawk a mite tana malsawmna i nih kha Lalpan malsawm ang a, i leilung dam chhungah i nun a ti sei ang a, vanah ro i thlawr khawm dawn a ni tih lai ang kha Zoram mipuite hian hre ta ila ka ti thin a, khawvel ropuina leh sanna te, Ka tu leh fate tan, ka fate tan nakinah ka tha dawn si a tih thinlung ka pawt apiang hian kei pawh hi Pathian hian min vaw thla thin a mak lutuk. Chu ka put ah chuan hma kan la chiah harsatna te ka tawk thin. Vawiin hrang hrang hian min rawn tawk ta, min rawn dak buak thin a ni a mak lutuk. Awle vawiin nia keini rual ban lo kal khawm te Kan vah dar leh nei ah pawh khawi hmunah pawh eizawnna chi hrang hrang nen kan la rawn chhuak leh dawn. Kan phak tawk tawk a ei kan zawn a ngai ve. Ei kan zawn loh chuan ni khat ei kan zawn loh chuan a tuka chhum tur kan nei lo. Chung hun te chu vawiin nia helaia rual ban lo te rawn kal khawm a thei thei an chhungte hian kan rawn ti leh dawn. Thil chi hrang hrang kan rawn zuar pawh ni thei, in ei chak loh zawng, in mamawh vak loh zawng pawh lo ni se, khawngaihna thinlung in neihna atanga min lo dawr a, min lo leisak ve hram hram thin tur khan thiltu mipui te kan chah duh teuh a, awle vawiin nia hun hlimawm tak mai kan han hmang thei hi a ropui em em a, kan hruaitute inpekna rah a ni a, ka kei tehlul mai. Thusawi pawh thiam lo ka ni a, min han thusawi na hun te min han pe ve a, chutiangin hetah thu hlu te a te zai mi an nia, programme lian tak tak ah te an zai a ni phei chu helai mi pali nga mi sawm lek hma ah pawl ban lo te hma ah zai tura rawn buatsaih thei te a lawmawm, a thinlung a tlawm a ni, mi chapo tan a theih loh, mi thinlung tlawm tan lo chuan rual ban lo te kilkawi te, rual ban lo te tan a hmalak hi mi thinlung tlawm lo tan chuan. A har a tlin lo, a ropui lo. Tunah ka nu te lo sawm leh a.